Kathian teina tuna karon soi tur hi atak nge kathian pa tona nia anveng ming tero kathu vek dona he thila tonna in hi tuna pola ding rengani thilmak hi ala thleng reng em tero ka hreto bik lawa ma se miril rutina sak theina hania wangin karon thup sak ram ram dona ni atong tu tong kamang hian dale tamaila voi khat chu hanti te hluaila nik atani zo kang chu ka college kalpui ka thian pa te na chuan presentation chungchanga ti dun tur kan ne wangin ka varia ka zandar som thleng vel chu kan ti tur chu kan ti mol mol mai presentation na hi din chu angai deuh kher thina wang hian kemi zakjum ta chuan ka hu phur thin khop maya ti don zana phe hi chuan kamu mangai lowani aral pui phiar an tiang hrim hian veibera hian ka nei ta thina anuam lo tak takani dar soma pel to adar za takero ka hrelowa ka thianpa nen chuan tv kanena chumi pa chuan kan college kan star ve de te chanchin le thu ho tak tak no pangai thak turata na moi lo po kan soi kai zau zau mai kan hlim dun khop maya chuti lai chuan bathroom chunga tuilum nana ahman rice cooker ka ti don nge khochak siam asori rideu ham hamang chi kha aron rita ham ham mai ni chu kan pani chuan kan phuzuk thei kanin en ha mai boka economy ti mel chuan kanin mel dun ni ber hian ka hria ke chuan in current line thi achiang vak lo ni lo mo ka tia kan pani chuan tho chu ngalin bathroom lam chu kan pan ta ngala mak takani tui chu akha chuna lo oma alo so ri ber ber mai ni chu plaka chuan phoin ka thianpa chuan thingpui a ring ngal makila ni mai lo ma tia kan phea ka thianpa chan thingpui chu lum ngala kanin zo chuan zan po are ve ta bok nen kan muta ni keipo ka thianpa te thuthleng se a chuan kamu ngal maya earphone a chuan hlangai thla in kame mi ching diar diara muchuak chuan miron zem chiai chiai bok reivak lo hnuah chuan kamu hil ve ta mai ani adar zat ka hrelowa ngarmut an soyang deuh hian ka oma tuemoni hian ka biang vela chumiron zuta a kut chu a hit thlar mai le ngal chiang lo deuh chun ka hara ka earphone chu min phoi sakti po ka hria ma se atong lo bok nen keipo kein tung har buai pe lowa ka thianpa chuan miron boi pui ve ni mai tura ka ngaya ngai thatlo na po ka nei chong lowani zinga chuan dar sari vela ka hara college kal chu ka ngai don bok nen hostel lama ka pheya ka thianpa po chu ka kai tho ran lowani presentation po tluang takin kan ti zawa hun po akal vele deuh to nikhat chu ka thianpa chuan in lua tur hi milo zon puite ani lo point in hostel a hian orum ol hi ala omangem milo ngai ben puite a atia ke chuan inga tinge in khanom em kha ka tia ani chuan ain top sa chun rom lo po ka ti ran lowa ma se ina son keimani lo om ven om tatin ka hria atia ke chuan enge om zia ka ti deuh hu mai ani chuan o asang mole zoi sup hian atia makchu ka ti angreng tak takani mo moi ne mi ka ti chuan ani chuan nei zau zau ti ringo tin min changa ka hrechak boxi chuan chik deuh zok chun ka zot le ta ni ama bok chuan imo soina son an soi mang chuan alua tu masa te hi nu pare kan nia an pa zok zurui chu ache suala ni oma in lu chona stepa sona luma aring ru aso tliak aring ru so tliaka athinga lan tia chumi thla chu ala chambang ani ome hatia keima bok chuan ani i mu mi ka ti chuan ati ban deuh chap mai ka zot zela zana iron ria hnu ni thumna vela ka leng rei dewa in ka thlen chuan dar som vela ni to ka ring ka thuam hnu le mutbu te le khabu kain chapho chu alawin da nok noi maya lu ru chu anomani ka ringa luna hnu le thilbo la chu om der silowa kain ti fel zo kamu tamaya zana niya adar zat ka hrelo ka khumbula son thahul hul thom ka hria ka har chuan tholen phena almera ka huna khan mipa a hmel ka hmu chian thei si lo hian mitlalek lo hian milo mel run mai ni chu kaphuna sabok si chu kain thing hat nok nok maya
mà se mu zui tur om lo mà se ka mu chiang te ro ka hria tin tuilum na bel kha akha tok hian tui ka da lai ka hriat lo te hian alawin on le ringot zela TV po chu tiang tho chu anuam ka ti to thlot lo wani TV vel po tirala hostela om ve de mai ka du to zo ka tia ke po chuan ka oi lo ngot bik lo wa ka thian pa bula chuan ani le karon ria jana khan ka earphone kha iron phoim ka tia makti mel dawa min mel pa hian teulo maya zunjung point karon tho to lo hrim karon har chuan ilo om to lo ati tamai ni chu khamizana khan kan pahni chau khan kanom sia tunge ka earphone kha meron phoi saka ka bianga akut vot thlur maya meron khoi tu khani tang le kain rin lo karin tha kha kalo mu ve reng ti na hani mayangim intihar shamin lo enjoi taila a mel po chiang takin ka mu thei nge in ka ringa kan hostel nei tu te ka bet huaya room pakhatal om thomin rila ka thian pa tan chuan ka hausak nga la ka thian pa point ni khat po ria lovin aron ru lu ta nga la ni roll book daya accident a thil thleng chu tun room chu tle madang dai deu in soi le donila kumin Christmas chu Longtlai district kho pakhat roll book ka han mang ve wang maya a hla em mai le nga la nileng in kan thleng man tro kani nileng in min dai lo ti la adik jok ome ka man chan tak hi kan soi lukanga ka thian pa u hi aizola two wheeler taxi khal thina niya an kholam mas mang tura ho chu a thlen jana mu chu jing an kai tho zo lo tarangot maya a chung teril ru na hleya an khuwa po a har ve hle aniang anau chuan an kholama chhobe tu chu min soma ka boy hle na in chuti te fakwa min som ta chuti in ni somni palia chuan ka jing chhobe taroi ani bermai sangawa benanen milo muaka kanin mu chu kan lim khop mai kholaya khan limle loma wangin kanin ku alo chawani chuta mas ka han man chuan an khodaya motor accident na hmuna thil thleng chu min hril ta ni ka hriat pol deuh mai theya angai thlak dan te hi milo thiam sak mai don nia in beng te kha milo herem sak mai don ania khoming le mihring hming hi ka zep lem lowa in du lo zong kalo soi palani chuan in mi hriat thiam na karon dil masa ni e heti hian soi tan don mai la sangha dil kan kalnin apuya chuan min hrila he motor accident na hi sia halama tanga kal kholu don hnai te a ania mi sang hian an hmuwa an hming ka hreseng to lowa ka soi mi mai don ani an thla hi achemak ve hrim mi thing phur an kal lai te hi an em phur lai te hi an choi thlak sak dai zela ati tu la mu thei ani box si lowa mi tina zonga an chet lem lo wang hian an hlau te chiam lowa trum khat ka thian pa sanghadil kalpo alawin thok tui deuh nge athim ti to mai sia man mo dewa in siamina ho nga la motor accident na hmuna thlen don chuan a vo ta ti ta riu maya heti hian atong tu tong kam hi mangle tamaila katlan lai chu engemoni hian min tham kati mai ka taksa chu amur maya ka mul thi te chu ading sung mai bok engma mole hriat tur chu om bok si lawa amak chu katibe angreng khop mai katlan zela accident na hmun ka thlen chuan thli chu atho heu mai kongsil thanglama chuan mihring ding chu anom tatlat maya amai ro chu chiang takin ka mu thei lawa kain ngam to lo hrim kain ngam lo tila kamit sir chuan ka mureng tho a chet po cheya mei chian nge in ka hria thli thokara chuan mihring na tuari kala hretel cheu mai bok mi pakhat mai na tur ne lovin pali panga vel na tura tre tho mania katlan chak thei to lowa ka khuna sa ema zoi muang in katlana accident na po ka pel vel towa ka bike khalai chu aron nging deuh loi mai asi chu a hniam deuh sutin ka hria ka tlu teu mai le ngala ka bike khalai chu ari chu a chuai rai maya a thi tapup mai ava han buai thlak tak hlau to na kalai chuan ka phone chu na chuak ngalin light ka ti ngala engma mu chu ka nei lem lowa ka thian pa ka kola minute nga nu vel aron thlenga minute nga rei kala ti ber tumani hial ome
khati chung khan engtin nge kalo ompo ka hrelowa kabul vela chuan mipa ngai ni lo om chu anom chianga katu khum lama tang chuan miron chem le thina arim te chu a che thokhat viau mai bok nunglama zel chun ke pen ri ka hrepoka rang taka nunglam kan hoila chuan engma thil han phezeu po mu tur chu om ngai bok si lowa mak takani chutianga ka boi em lai chuan lai taron enga motor ri chu ka hria jom ta ngala lom takkani ka thian te pahni an ron thlenga ka melan mu chuan min khong ai nge ni min be chom chai char char maya ka thil ton te chu min zota in lama soya ka ti ta zoka ka bike po ka khal pe to lowa magde mai chu ka bike chu kan han start leya ahma nung thei ei lo kha voi khatna nung nga la mak takani ka thian pa chu min phura ahma kan tlana him takin in kan thleng ta ni midang to nangin la lo ma se karon ta lang ve hrim hrim ani e in sang kan fia by HP Vaipei ka soi lowang kan ti zet na kan soi le po niang chu midang to nang em chuna ngai nomin a hla kherlo mai theya kan thian ho thil ton ani na wang hrim hrimin kan soi ve do nange kan kom thanga in to ber hi kho chaklam sum dong tila achang chuan thing an zai thina chumi te chung kwa chuan an ron lu aveya fa hi pahni an neya an la lian lutuk lowa anin bora chon nga pirim hi anam rum zela an du hiaw aniang chu keipo hian nga pi hi chu kai ve du thowa in thenom tanana na chu thlan ron om meu chuan keipo anina chuan kaleng lu tam hle maya an fa te po an ron leng na sa pa ber hi paka pahania ala upawak lowa kumsomni le panga vel or chawani yang annu la chu ango reu sia chelo reu takani kumni anlua ve to tia chuan ka pate chuan mi khwal pathum nein an reve lai thina tlai khat chu enge ni ta mi khwalin nei ni mo in van rina salai lai ve kan ti chuan ni e hei ka de lama hian thing zai kan tuma ka tho pui tur ten ni hi kan kholama ka thian te han ni hi alo ti luam mai kalu chu kalau bu hut muta engma chu kan soi chun jom to lem lowa re lo te kan ti tia keipo ka ho ve ngal maya paka pate chuan thing chu an zai ni ngei turani an re ta duak maya sunday a chau ka thlua chuta po chuan anun na ho lem lowa sunday chu an cham ni miang ka ti mai ani niaral zela thu thin thong deuh chomin teng ta tut mai le paka pa chu an thing zaina chuan an thing ki na del thu le ka po chhon lowa aboral thu an ron soita zual ko ron kal chu kan zui let le ngala amun kan juk thlen chuan lak chua po anula la chuak thei lowa thingdel tu chu alo lian em la taka engtin ten mo chuan kala chuak ve thei ta rama arwang chu mu rem takani rei po ke chuan ken ngam lowa kain lai ber kher chuan ka pa chuan amit meng lian tak mai chu mi ro mel ku maya anara tangin le aka tang chon thi sen chu a chuak zui mai bok nen mu nuam tak chu ni lem lowa tiri la chu min tha mer mai enge moti tak hian kauma kaum dan tak hi ka soi thiam lowa ka hlau ti la adik ber o me ka pa chu kan zon honga tlaiwar puyania ke phei chu arwang bula kom ngam lo hrim hrimma aza thak jok hilani hemizan tlaiwar puizana po hian thom neu tam hle maya amit hi chung te po kha anjak khopang karing neu hi chu soilo moila tlema rin tlak deu hi kan soi donani tlaiwar jana hian zai khom ho po hi an tuite chiam lovina langa pona thingpuilum ho po kalsang mang lovin anom khom leta mathi dan kha sa thi ni mai ba ka arwang mot mai khan mi chu arab hlom em bokatin ni thelom nai ti taka in chung le pona kanom chok de orenga ka chena sa ve viau mai kan zai lak lo lai chuan in chung chu lunge thingbung ni jok to ni chung chuan anron vomri ta thuai maya aring boka me che then khat chu an tre chel chul maya za po an soi theilo ba niang chu zai lai chu kan top nok maya shoi te then khat chu pona chon tlan chuak nga la light nen in chung chu an han chun ngel po chuan engma an mulowa chu ai lamak le jok chu
pawna thingpui lum ho khan engmah thawm ri kha an lo hre ve mi lo ni chu a chan pawh kan hre bik lova ril ru nuam zan lo chuan kan lut khawm le a zaero har tawh tak ani kanin melh hruk hruk mai a hemi zana hian hei mai hi la ni lova pawn lama thingpui lum te pawh hian thil hmu le hriat chu an lo la nei ve tho chu ni in kan thenom tlangwal chuan heti hin a thil ton chu min hrila midang hnena chuan an soi du vak lova mithi chung te an za an hlo wangin an ngoi tamai mai zawk ni langa min hril tu hi minga nia minga nen pawh hian kanin kom ve na sa viau maya midang hnena soi lo tu zo min tia kalu chu kalo bu hut hut mai tun hi ka soi chu voi khatna tur ani bok oi om lo zawk hian an soi chang pawh hi om thina mithi in hi kan kom thlang luk ka ti to kha tlaiwa zana hian kei chu kong kabula ka thua a chan chu a tul rul ka ti wang ani pakhat thingpui lum ka pui del boka zan lai pel hret ani to ome bang hengin kalo mu hil der der maya pon lama chuan han thum le ka om thina chu chu min ti hara pona chuan ka ba chuak ve china in ti har pa in enge mo hi an lo soi mam mai an mela chuan enge moriau maktina le hlawna hi aum tat hian ka hria thian pa minga chu enge thilom dan tin kan beru su suwa engma ni love tin min chang maya ka oi chi alo thong enge mo tak chu hriat chu an nei chiang ti ka hria atuk lama zolia tin thingpui ka in zo chuan in chung lama chuan kalut le thadai mai ni zaipo chu anwam fashion lova hemizan hian engma thil dang lam chu a thlenom chu soi ka hre to lova atu ka chuan minga chu ka zot le tangata minga chuan tu ma hnena soilo tura min ti in thingpui lum lai an thil ton chu soi ta ni ka hlau deuh tho na ka ngai thachak box sia kan doi je po le hlo lam hi kan lo ngai thachak ani hi ka ti ta ni thingpui kan sem zo kan in ti fel fai la in konga hian tuemo hi alo ve le thina atira chuan tuemo leng kal ni vel tura kan ngai maya ma se aron kal le thina a melen kan tumla khan a mu chian thei si lova nakina chuna ron kal le tangeya thingpui lum ho chu kanin thurwala tunge ni chian tum chuan kan zui ngala apia lu ko ya chuna kal liama mautluk ni vel chawin kanum phak to lowang ma se kongkol kan chuak chu kan mu chun zom ta reng lova kongdunga khan street light a veka kong chak lampang ko pangania thlang lampang la in sak thelo na khambak bahai hania khonge kalman le tin makan ti thu chu kan soi ho nak nak mai engma mu turom ta lo chu kan let le taringut mai ni chutinga kan let kan thu fel deuh chau tia chuan kongkoi tang bok chuan a ma mi bok kharon lang le ta kan lo en tha bangi ani do ni ading reng maya kan vakal hnaya kan lam hoi reng si khan a hnung tol char char mai nia mole makti chuan kan en thak maya kanum ta thut mai kongkula chuan kanum phak thuak manani lam thum vel chin kan hna tawng ma semo angai ang buk khani mu tu reng reng chu om le to lova kong thlang vel te chu lai te chun kan en kuala thom chu are vung vung mai thil han phejau tak nial po mu tur chu om to lova mak takani mishing ani po kan ring lova lalpuya chuan thil hre chuak zok ni om takhina ding chot maya thil ka hre chuak ta ti na kal nul mai kan zui ve nga la za po don lo chuan in chunga ruang chu vaina an tuam na te chu ava ke vela puya chu monan ti mel hlum khop mai keni po chuan a khosak dan chu makan tia kong khara tang chuan kan lo thir thup ringot re lo te hnuwa cha ron chuak le maya karing dik chi atin mei chu a chom thalu maya heti hiana sai zom le ta ni nichina lo ve pa kha tu dang ni lo tu na kan lumen pa nge mai pakha pa hi ani tlat mai aron ti tamai ni chu puya chu kanin ha loma puya chuan sai zom le in tu na aruanga a thuam no ain bel le nichina kan mu pa thuam no ha kha ainang chi ati tamai ni chu kan meng phok ngal hru maya multhi te chu ading ngal sung thei a soi zo chuan pona chuan kan thu du to lova in chunga kan lu ta vek mai ni pone ron chulai po khan kan lo soi mek lai ni kha tin thian pa minga chuan an thil mu le thil ton chu soi ta makkati khop maya
han oi lo ngot chi ni si lo wa min ti doi zo le ta vek mai doi zep sa na kala in hemi zana hian tlaivar po kan tam lem lo wa a bo ruak hi soi thiam har aritina uap deuh chut ni mai hian a hriata khohar in kal da ni da thum chhovela ho tur te po mani nan kal thadu vak lo nge a hu ho bin an kal let leta mei che ho phei chu a hu ho pon an kal thangam lo wa ke pon tum ni ngot ka thla ve nge nge ni doi za via ve ti lo chuan ka thla ve le khau thin tuna chuan ka pathi na in a sang an ti kan fiana karan soi ve thung do na ni kan thian ho nge kan fia ania akipa koin zepo ne lovin karan soi mol mol mai do na ni a then lai phe hi chu ni zat thak te po mai theya hein fia zana hi na ti ra chon pali kan nia kan thiam pa pakhat chuan angam ve tangang lowa karan soi lo mai do na ni hein hi pa ber ti mai la a thla sha na sat ema wang hian anupui phanau te taknial po in rayan luangam bik lowa a thia tanga thlani na ve leka hein hi an chua san ve nga la ni an chua nuwa hian chung ko pakhatin an ron lu ave lea ani po hian rei lu lovin an chua san ve ngal mai ani ome an chua chan kan zola hian kan chung ko member ni lo hi kanom pui tel thin an ti mai zela ka panu puin an thil hriat le tona soi ho hi kan soi masale photange khatia in riakte anin put chua zo nuwa khan soi neu newa tam hle maya ka panu puina soi dan hian kan da mai nge in riak kan trin zawa khuwa chu har du ve thin hle mai kan chung ko deuh thlong kan ni towa pa berom talo chu khuwa harin hreom takani malam hun phei chu ka ngai tu ngam thlot lowa fa te kan la nei te boxia zan khat kan mu chu kan mu tui hle ni turani engemo han ri deuh dot chu min ti har zok maya har chiang takani ka fa te pahni chu an mu hil tui hle maya hlauna engma po ka nei lem lowa khuma chuan thu chuakin ka fa te chu kaina in chu man lek lo chon ka mi tui chu aron luang chuak nge nge mai chuti lai chon kong khar chu aron ki kri det maya achang le aron soi thina ngoi rengin thom chu ka ngai tharinga are le thina chuta othian khar khari ka ria ka ming ngei miron ko tamai le kameng ko ko ka tunang huna te tu tak chu ni mo tin thom chu ka ngai tharana miron ko le ta aw chu ka hriat nu nge ani tu dang ni lovin kan pa o nge ani hlau de box si lomri lu de box in ka oma kong khar lam chu ka pana lai chu aeng vek thowa ka hlau san lowa kong khar thengin tunge ni kan ti masale te te ya kan pa o nge mai chuan kong nin hon ro aron ti ani chu rang takin kong khar chu ka hong nga la kan pa mu in be se je chuan kong ka chu ka hong ma se tu ma reng reng chu an lo om si lowa kan pa chu kan ko thina ka hoi kwal ruai mai bok engma mu tur chu om si lowa enge mongai tu chuak jok ang in ka taksa chu aron bol truk truk maya ka mul thi te chu aron ding sung sung mai bok kong khar chu ka khara ka kal thanga la khuma chuan ka tlan lona ka khur der der mai bok khuma kamu fel chawang tia chun ka ren chu thim mak maya ka hlau tak zet to ni tunlai angin mobile phone te hala ve si lawa aw wak wak mai chu ka cha ka fa te chu ka kuwa ka thin phu chu ain thumron dup dup thei ngoi re ka mut la chon lei ka pui chu aron ri ri apria pa kapi aron ti leta are lo te chu re de ta kapu aron ti zom lea ka hlau lu tuk chu ka khur der der to mai chuti lai chon ka ren chu ron eng lo maya ka tho huai thei thom chu re mak thung hemizana hian thom ing ma ka thia zom to lowa khobar ma chu ka ching to lo sim simani khobar nuwa re lo te ka ching seka zan ni chu engma kan tok le to lowa azan lea chuan thom ka hrele ta hemitum hi chuan ka tho tu to lo sim sima jingnam da ni vel hani to ome ka har chiang thei em le nga la kamu chu engemaw tak hian min uap ni tla thian ka hria ka soi thiam lo a bo ro khari thle maya chaukalam chuata chuan kepen thlep thlep ri ka hria achang le bungbel te chu a khoi ri le thina en chian chu ka chak ma se ka en ngam thot lovani nakin dewa chon chobel chu ri rok rok maya
bungbel dangpo atiri tho mai achang le achaw ti hriat tak hian athole kok thina athom ve na chuan kan pa ni nge in ka hria thom chu khuma tang chun ka ngai tharing maya nakin loka chuan theile thailo hian mirang ko ta ni chu chu vele pindan kong khar chu kan keu deka chokalam chu kan thlir pheya ka tre thot thei engma chu ka hria chhun jom to lova khatia chokalam ka ba en khan kan pa nge mai chu thi nuang chung chuan kalam hoin milo en reng mai ni chu amit mu te kha apong chuak pur maya ka hlau em maya ka tre thota engma ka hria chhun jom to lova ka hriat le masak bel chu jing ar khuang ri kha nia kanin chu omngam na chini to lo tin anin son chuak to dai mai ni chu in mi ten an tri ron le an hlau em chu kan fia dona mi then khat phei chuan he in zona kalte hi an hre thei khop maya a chan chu thom hi an hrena sa thin ani bungbel hantlari le bul te harsa taka thori le kok ri te han hre thina chu tinga ruak taring chu pathian kan ne lom tin kan fia kan tuma atira pali kan ni ka ti kha pakhatin min ho san le deya hemizana hian dar song vela kan kal khoma kan film ke kok re maya bible le thlabu kan kenga chemte le chempui kan keng boka current ta om boka kan hlaute chiam lawa eitur kan ken te chu kan eya kan ti mai maya zanlai pel theta chuan engma thoma om tak silawa chuan a hran lo to phia tin kan puan ken chu senin bang ngengin kan chinga chuta current chu ron thim thut maya kan thian pa chu alo mu hil man ni turani kan kai thodu ta lem lova bati kan chi enga ki manen chuan kan lamu hi lova kanin en le sek thina kanom dana chuan kan hlau ru ve ti chu hriat theya hriat puya hi kan tlan ho san mai dona mi te kan tia hlau vio maila kan nui le thina chutia hriata chanchin ngot kan soila chun kong khar chu aren hong riai re mai arang takin kong khar lam chu kan hoi nga la chuta chapa kan bati chu chem hnumang mai na thi thut maya kan tre dun thot mai kan tre thoma chuan hriat puya chu aron hara kala voi zui ka hlau bok nen nueza bok nen ava han boi thak takem kanin en sak maya kong khar chu zoi muangin ain khar le ta kima chuan rang fe mai hian kong khar chu vapana pon lam te chu ava thlir kuala engma mulowani ang aron lut vele maya kan thil ton hi a ho viu na langna nuam lo du ve tak chu ni current chu aron eng zuka ma se eng re lova aron phe zuka kan trele that thina jinglam da ni ari nai to mai thei midang chu an eng thavik boxia kanom na inero athim le mak to mai hriat puya chuan launi hre si chuan mut chu abahan chuak ve engma om chuang hlei nem I ho mayangu aron ti khur der maya awo tang chuna hlau hle ti hriat theya pindan lama chuan na tur thori shrok ri kan hria zum le ta kanom na in chu nge ni sia pindan chu thim thama chuan kanin ngam lowa kepen thom po kan hria zum zat bok mi pa kan ilom ni tin kanin kaya pindan lam chu kan pan them mai puan an lo zar chu kan keu de ka khumruak chebe de wa chuan mut bu hlui bal de mai hi lo om bok hriat puya pek chuan so ati chul mai kanin chian vengel po chuan engma om bok si lowa pindana kanom lai chon kong khar chu ain khari thuaya kan tre ring hlom te chokal ma chuan kan tlan phei nga lowata bati la chu kan tlan thot na lama athi dai le nga la inti khoi chu a har to khop mai kanom na in chu ain soi deta nasa taka in soi ro ani lo thung tlan chu kan tuma kong khar chu pon lama ain kal nge kan hong thei mai si lowa kan rak chel chul to mai kan thom chu ana deuh nge ni a hnai berami pamoya chu aron tlana ponama kong khar kal chu ron hong ron lut hlol mai torchlight ron kinga pamoya chu kan ku ngal chung mai pamoya chuan in chung chu anen kuala a hnunga chon kan zui zela engma mu kan nei lo thung hemizana hian mani ina po lut lem lovin pamoy te na chuan kan riak khom taringot mai ni chuata munna kan pha kan mu taringot maya hetia chuata kan mut lai hian paka pate na chuan na tua rum ri kan hria renga achang le aw le thina
midang khan an hrevengim kan thian thum kha chuan kan hreveka paka patha kha chu aum chiang ani hemi hnuah hian kan khua hi keini hian kan pem chhuah san ta thung ani thawm maksak thingtlang kanina hian kumnga vel kan cheng towa kan thil ton karan soi turang hi kan la tong ngai hau lo thung thathum vel yamta khan ka fan room chu jingda thum vela tuine mo akek thawm ka hria a hnuah kan room chu aron kik lea kan living room lama thawm chu ari pheita zel mai ni are de wang wanga chokalama tang chuan thawm chu aron le ta chu thawm re chung chu ka garage kong kharan kik chung nen ain hen velin ka hria kan room atang chuan pon lam thawm chu a hria chian theilu tuk lowa chu wang mai chuan are ni tura ka ngai ani chu thawm chu kanin chunga chuan sanavir dan zong hian ari kwal chen maya mihring ti tan chuan akal chakma ma ni in ka hria ni ramsai mo ranung ti ni tura han bungut donila arik dan chuan omzemu mal takanei tla thian ka hria chuwang chuan ram sate ni theilo chuan ka hria ni kanui vul ho thawm ri hleka oma pianga ba ubak bak thin ho la chu chumi jana chuan an re mak maya thli han bungut donila kongkharin honga ombok si lowa ka hlawang reng khop mai atopa chuan karil ruwa tong trai lo langa ka tong trai zowa chuan kamu hil theive tamai bok atu jinga chuan ka phanu chuan zana kongkhar kek thoma hria tho chu aron soi chuaka ma se a har chian lo wangin mumang angruai a hria tho chu a soi ta ni chutiang thil kan ton hnu zanhina vela chuan ka phapa chuan zanlaya miron kai thowa an tuber pon lama chuan mi tuemo mel chhedeu mai hmu tho chu aron soi tamai ni chu kafa te room hi ain zom titia awu chuan anaw room lama chuan tuemo phun bulbul thoma hria tho chu aron soi ve boka akal bo mai aringa are tak mai lowa chuan kan room lama chun aron pheita lo ni chuti lai vel chuan thli chu athofur fur maya kanui te chu an ba vak mai bok kan pa le ka fa te nen chuan pona chun kan chuaka kanin kil tina chuan tong trai na kan manga kan fapa chuan a hlau ema wang chuan a hnem nan atan chuan kan tong trai sak le ta ni kan pa nen chuan rei tak chung kan menga kan fa te an mut fel hnuwa kan mu ve ta chawa hemi jana hi chuan thawm dang hi kan hriat bel to lowani o ringot atak mu thei silo kan hre thina a tong thung bulbul thina ram sa thawm tura tan chuan amak ve ma chuan kan hria ni kan chung kwa hian Christian kan nia Bible zirtirna kan zom thalea chuti rual chuan tong hriat lo nena han be chiamang chi kha kanum lem lo thungani pathian arin na kan ngata kan vela mi tenen buana kan nei lo boka heng kan thilmak hriat te po atam jok chu kanin pon lama thleng de ubik ania kan fapa chuan thomai ni lovin alo mu kher bok nen a hlau hlea hetiang thil hi tong ve to te hinomem le hetiang zo ni lo thil thleng satlia tura po han pu kan tum viau na chungin thil dang thom siam chu ni thein kan hre bok si lawa kumnga kanom chung khan hetiang lampang hi kan la tong ngai hau lawani